The Bride Chapter 5 kan ngaihthlak hun a ni leh ta. Ngaithlatute in zavaiin chibai kan buk leh cheu a. He story ngaihnawm tak mai min lehlin saktu hi Noah Hringen a ni. Ka nipui thuamhnaw a hma pangpar lianpui awm chu ka ha a, pheikhawk flat ka bun a. Lip gloss tlem ka hmuiah ka hnawih mawm bawk a, darthlalangah chuan ka in en vang vang a, han belh chian vak ngaiin ka inhre lo, ka nui sang a, chawlh hmang tura zin kan ni dawn bawk a, ka za zek zek tawh a ni. Chawlh a nih hrim hrim hi chuan ka phur em em zel a, nikumah pawh California-ah chawlh hmangin kan zin tawh a, nuam tak a ni. Ellison! Tipah chuan ka pindanah Mary a rawn lut a, Enge ni? tiin a lam hawiin ka lo inher vat a. Mister Kalena'n inhnuai a nghak reng tawh che ania. Tipah chuan inherin a chhuak leh nghal mai a. Keipawh chuan ka zui ve nghal a. Will! tiin nui sangin ka ko a. Ani pawh chuan ka lam a rawn hawi vat a. Min rawn nuiin a kut pahnih rawn phar chhuak a. Rang takin a lamah ka va tlan a, kan inpawm chawt mai. Uila, Lena pa hi ka pa ang tak tak a ka en a ni a, ka pa a awm loh hnuah pawh a aia awh zo khawp mai. Hun a nei apiangin min hmu turin a lo kal fo thin. I lo tha maw Eli? Ti pahin min rawn chhuk en hu a. Tha lutuk nang zawk. Ka tih chuan a ha var sar langin min rawn nui a. Lena hian a pa chhun khawp mai. Ani hi chu la naupang deuh zawk e tih mai a ni. A mitmeng te reng reng chu naute ang maiin a la pawl ram a. A vun uk khak mai chuan tar hmel a pu ve thei lo. A sam dum karah chuan a khat mawi tawkin a tuak ve pheuh pheuh a. A mit ko duk deuh ruih pawh chu tilang tartu ni lovin a hnathawh nasat zia lantirtu chauh a ni. Engtik lai mai pawh hian a nalin a bu ang thlap a ni a. An chhungkaw zinga mi ni lo tan chuan suit nena mu thin emaw tih mai tur a ni. Ka la tlangval dawn chauh alawm, a tih chuan ka nui hak hak a. Chu chu William a dik tak a nihna a ni. Kan kal thei tawh em? Tiin Lena pawh rawn inpeih ta a. Chhiat lai reng a nei ve thei lo a nih dawn hi. Kamis var simple ang reng deuh a ha a, a kawr kilh chung lam pahnih erawh kilh ve lo. Chu chuan a awm chhah tha zet chu sexy tawk velin a ti lang a. Kekawr uk tight tha teng tawng leh converse uk a bun bawk. Aw kal thei e. Ti pah chuan ka lo en uluk lutuk a ni tih hriat hmain ka inher vat a. William-a nen pawna a TUV car dum lam pan chuan kan kal a. Kan bag leh kan thil ken tur sa vel te chu dah fel diam a ni tawh ni. A hnung lam kawngkhar ka hawng tur chu Lena'n min lo nuih ver ver a ni tih ka hmu leh kher a, ka buai leh hman ṭhel a ni. Hahthlak hian ani pawh chu ka bulah chiah rawn thu ve a. A chang changin ka va mitsir leh zauh thin. Tukverh a dak dauh dauh reng a, thil ngaihtuah eng emaw nei zawkin ka hria. Enge ngaihtuah a, zawi tein ka va ti dek dek a. Min rawn en a, hawi let lehin a ngai ang bawk chuan tukverh a dak leh a, nakinah falin ka la be zawk mai ang. Kawng tluan mai chuan a reh tlawk tlawk a. A tu a te pawh chu mahni ngaihtuahna kawmin kan buai theuh a nih ka ring. Emily nen pawh kan inhmu thuai a, ka hmuh ve leh ka nuih ver ver a. Mahse ani chuan min rawn kuah tum nghal a, a kutah ka lo ben sak hlawk thung. Ana, i kut thlak a na em ai Eli? Ti pahin a kut chu dawm nghal vawng vawng a. Ka beng na niang, ka kut thla sen ṭalh thei nia. Jake a nen in ni maw? Ngatinge chungte chu min hrilh ve lo, i best friend ka ni ni lawm ni? Khawiah nge Jake a? Tiin in la drama deuhin ka meng kual vel a. Lemchang kual vel lo mai teh a, ani chu chhunah a rawn kal ang. Eli chuan a lo ti vat a. Kan intihfel hmain thil zawng zawng a kil kel a hriat vek ka duh. Tipah chuan ka kawng dawmin Ashley leh ka pa dindunna lam chu ka pan nghawng nghawng a. Hey ka u! tiin Ashley chuan min rawn kuah vat a. Keipawh chuan ka lo kuah let ve nghal. Khawiah nge ka nu? tiin chu lai vel chu ka melh kual a. A dam lo alawm mawle Princess, lo chawl hahdam zawk rawh se, tiin ka pain min lo chhang a. Ka pa lam chu ka hawi thuai a. Helai ka lo awm ve kher angai em ni le, Kiman ka lo awmpui zawk mai ang chu, tiin ka lo chhang a. Ni lo ve ka u, ama vangai kal ve thei lo chu duh teuh lo ang. Ashley chuan rang deuhin ka pa lo tawng khalh vat a. Ni chiah mai Princess, Ashley khan a sawi dik a ni. Ka pa pawh chuan lo ti ve nghalin ka dar a rawn beng thak thak a. Uila nen an inbe chhunzawm leh nghal a. Chulai hmunah chuan mitmu dum pawl ve dang zawngin ka mit ka len ruai a. Reilo teah ka va hmu thuai e. Drake-a leh Pilot nen an inbia a, an titi tui khawp mai. Reilo teah kan thlawhna tur an ti fel a, thlawhna chhungah lutin vansang lam panin kan thlawk vang vang a. Min hrilh tawh rawh, ti pahin ka kiuin Emily chu ka va nghawk sawk a. Ani lah chu nin hmel zet hian a thaw halh thung. A magazine chhir lai chu dah tha a. Awle, in inneih ni thlen hma kha chuan kan hrawk kan inṭawm ṭhin. Mahse khami ni ṭang khan thil te pawh lo danglam ve hret hret a ngai ta a. A tirah tak chuan a company internship ti ṭhin ka nei a. Chutih lai vel phei chuan min vin phar reng hi ni mai. Mahse zawi zawiin ka zunah uai chho ta a ni. Tia sawi pahin a han nui deuh se a. Mahse. Ka lo ti a engmah sawi leh lovin ka ngawi ta daih a. Thawnthu tam tak a awm dawn chiang sa. A han nui leh hak a, min rawn en in, Hmeichhe kawp lawr ching a ni tih te chu nang pawh ni hre ve tho ang chu. Ka rilru kehsawm ka duh reng reng hleinem. A rawn tih leh chuan nui hak pahin ka va kuah a. Rilru kehsawm chu thil na mai a ni lo asin Emily. Mahse rilru kehsawm chung pawh a kan hmangaih te kan kiang an la awm ve tal hi chuan a la zia deuh. Ka tih chuan mi rawn nui a, keipawh chu za lo ang reng tak chuan ka lo nui liam ve a. Tukverh lam ka hawi chuan hnuai lama chhum var mup tih loh chu eng dang mah hmuh tur a awm lo. Mahse van dum pawl mawi em em mai chuan ka lung a dum a ni. Chung chhum var mawi tak te pawh chu theih ni se. Ka kut ngei a han khawih vel ka chak thin. Khawih thei ni ta ila engtin nge ka awm ang le? A lo nem thler ang nge? Khawih loh ang maiin a awm zawk ang. Miami pawh chu kan thleng ta a. Thlawhna atanga kan chhuak chiah chu Miami boruak lum lutuk chuan min rawn chhun nghal a. Helai hmun thleng tur hian vansangah darkar thum zet kan thlawk a ni. Ka nui sak a. Miami ka kalna hnung ber tum pawh kha ka la hre reng mai. Kum sarih lai a liam ta. Khatih lai khan Ashley nen hian kum 18 kan tling ve chiah chiah a. Miami a kal a, bikini ha chunga kan tleirawl ti no tak, tuipui kama han pho vel kha kan chak a ni. Chu chu thil nuam leh hlimawm tak turah kan ngai nghet tlat bawk a nih kha. Tuipui kam kiang lawka in nuam tak mai, ka pa in a lei a ni tih kan hriat a, kan hlim zia te kha aw. Mahse University kan kal tak avangin duh angin kan tlawh thei ta chuang lo a nih kha. Tunah erawh kan let leh ta, ka chhungte leh ka chhungkaw thar te nen. I kal ang ule ka naute u! Tiin ka pa chu car bul atangin a rawn au a. BWM car pahnihin min lo nghak ran a. Puitling ho hi pakhatah chuang ila, naupang ho chu pakhat zawkah hian rawn chuang rawh se. Uila chuan a lo ti ve bawk a. Puitling kan ni ve tawh tho, kan ti rual thap a. Keimahni bawk chu kan nui nghal tlawr tlawr mai. Lena pawh chu nui nasa khawp mai. A nui hmel hmuh hi a nuam ka ti thin. Uila awmna lam chu ka hawi leh a, mahse a lo tlan hla tawh khawp mai. Kan vai mai chuan kan ka hauh a, chu putar lava lai tak mai chu kan nuih laiin la te khua lo thleng hman der tawh lo mawle. Emily, Drake, kei leh Ashley te chu kan in en thram a, kan vai mai chuan passenger kawngkhar lam chu kan en rual leh thap bawk. A dinna hla deuh nangin intlansiakna tham chu ni. Drake-a chu tlan thut a, Uiha, ni lo, i tlan ve thei lovang. Tia thaw halh pahin a hnungah chuan ka tlan ve nghal a. I the ni Allison, tia infuih sauh sauh chungin ka tlan chak telh telh a. Drake-a chu ka tlan pel ta mai a. Chutia ka tlan pel lai mek chuan mak tiin min lo en hau tih ka hria. Ka leh pel e, silai mu! Tiin ka au ruai ruai a, ka zuang pah bawk. Car awmna chu thlengin ka hawng a, a chhungah ka lut nghal a. Drake-a leh Emily hah hmel taka rawn tlan ve hlawp hlawp te chu nuiin lei ka lo chhuah khum vel a. Reilo te ah lane-a pawh rawn tlan lut ve a. Emily leh Drake-a, Ashley te nen an rawn thleng a, a hnung seat an thu lut nghal a, min en hau hlawm mai. Lena pawhin nui chung leh mak tih hmel takin min en a, chutia min en vung vung hlawm chu nuam ka ti chiah lo. Enge tuma um phak nih ka duh hleinem ti pahin ka inher a, tukverh ah ka dak chhuak ta daih a, a darthlalang atang chuan min la en reng a ni tih ka la hmu thei tho a. Lena chuan car chu tinungin a khalh a, kan vai mai chuan kan ngawi thap mai. Tape chu on in Shape of You, Ed Sheeran hla chu kan play nghal vat a. Helai ka duh lutuk ti pahin ka sakpui nghal nghawng nghawng a. Emily pawh chuan min rawn zawm ve vat a. Kan awrawl tawp tawpin kan au vak vak a. Kan sak tawp meuh chuan kan thlenna tur in pawh kan thleng der mai. A lian lo nangin a te fel ren rawn khawp mai. A pawn lam chu thing var, a dum chi leh darthlalang hmanga che a ni a. Khawthlir nan chuan duhthusam a nuam a ni. Tuipui chiang taka hmuh theih bakah tuipui atanga thlifim rawn thaw chuan a chem heuh heuh reng a. Tuipui alrim pawh hnarin a hre veng veng thei. Inchhungah chuan kan lut a, ka pa leh Uila chuan bathlarah thuin min lo nghak reng tawh a. In lo thleng ta maw? Ti pahin Uila chuan chung lamah min luhpui a. A pawn lama lan dan ai daihin a chhung lam chu lian daih mai. A lai takah thisen ang mai a sen duk, thutna dup nawm hmel zet a inhung a. Nalh takin a chungah kawsawn var a inrem leh thlap a. Bangah chuan 72 inches a chhah zet mai TV in bel a. Chaw ei dawhkan erawh pawn bathlarah balcony ah a inhung thung. Chuta tang chuan chiang zetin tuipui a lang ruih a. Inchung lamah pindan paruk a awm a, inhnuaiah pali. Kal ula, in pindan duh ber va thlang rawh u. Ka paina tih chuan kan darh nghal hak a, midang zawng chuan inchung lam pindan an thlang vek a, kerawh chuan inhnuai ami tuipui ep chiah awm chu ka thlang a, zanlai tuipui kam a tei vel nuam ka tih vangin inhnuai pindan ka thlang zawk zel thin. Uila leh ka pa chuan engvanga pindan khat a awm dun lo nge kan nih tih min zawt ngei dawn tih pawh ka hria. Mahse engtik nia emaw chuan kan la awm hrang dawn tho a ni tih hrilh hriat lawk kha pawi lo zawkin ka hria. Niminah khan ka pa bulah dawtin ka insawi chhuak tawh ni a, tunah pawh hian eng emaw chhuan lam tur a awm leh em em ang. Dik taka sawi chuan keimah ber hian enge ka tih dawn tih ka inhre lo a ni. Keimah ngeiin Lena bulah Ashley ka hruai let sak tur thu ka tiam a, mahse engtin nge ka chhungte bulah hian ka sawi ve tak ang? Eng thu nge Lena pa Uila bulah ka sawi ang? Tun atanga ka ngaihtuah lawk a ngai a ni. Chu ni chu engtikah emaw thlasik ang maia khel loin a rawn thleng dawn si a. Ka nui sak a, ka luggage ken chu ka khum tur var sar mai chungah chuan ka hlang a. Ka pindan thlan chu a simple ang reng khawp mai. Furniture awm ho chu uk an ni a, a dang parda, bedsheet, lukham leh dang ho erawh a var an ni thung. Wardrobe a awm a, khum leh bathroom a awm bawk a. Lemziak intar tlem a awm bawk. Kawngka chu hawngin thlifim chuan ka sam chu rawn chhem leng siau siau a, Miami hi ka ngaina a ni. Ka naute u! Ka pa chuan pawn lam atangin mi rawn kau a. Ka pindan atang chuan chhuakin Emily bulah ka va ding ve a. A lace ken chu eiin a lo buai khawp mai. Khawiah nge maw ei tur a lo hmuh leh hman tawh ni? Chhuhsakin ka eisak ve nghal a, min melh rum ngang mai. Shopping turin kan chhuak theuh ang. Mahse, chawhnu lamah erawh keini putar pahnih hi chu kan chhuak bo daih dawn a. Zanlaiah bak kan lo haw lo vang. Hun nuam deuh lo hmang ang cheu. Tiin Uila chuan ban a rawn vai a. Khawi lamah angin chhuah dawn? Ashley chuan a lo ti a. Chu chu keimahni chauh hriat chi ni, nangni chu in duhna lam lamah in kal thei ang. Tiin Uila chuan nui var var chungin a lo chhang a. An inbe lai chu ka lo thlir reng a. Tuna biak mek nula chu engtikah emaw a monu a la ni dawn a ni tih ka hre chiang ropui mai si. Tunah hian hre ta chu ni se, heart attack a tluk tawp theih ka ring. Enge kan la nghah, shopping tur chuan i chhuak teng u. Phur hmel takin Ashley chuan a rawn ti a. A tan chuan shopping te chu thil nuam tak a niang. Ka tan erawh inhremna a ni leh dawn a ni. Kal ve loh mai ka rilruk laiin thil tha deuh ka ngaihtuah chhuak a. Ka lamah Emily chu pawt pheiin ka hrilh ru nghal a. Chutiang tih chu chak lem lo tih ka hre nghal, min melh rawh a. Khawngaihin Emily, hun ka neih tlem tawh em hi? Tiin ka ngen vat a. A tawp a tawpah zawng lungsi zan lo chungin min pawmsak ta a. Awle, tirei kal ang. Mi indet tir tur kan neih kha, tiin ka kai a. In kawta min lo nghaktu car lam chu kan pan a. Lena leh Ashley te indet na hmasa ber tur a ni. Ka hrilh tawp ang cheu, a flop dawn sa. Tiin Emily chu phun nang nang a. Chutiang sawi ngai lo. Jake-a nen chuan kan lo ti rual that a. Emily lah chuan ti mak tih hmel takin min melh run mai. Ashley leh Lena te chu lo indet ta pawh ni se, Jake-a bula ka kal ve kher na chhan tur chu eng nge awm? A rawn ti a, aw tang chuan a hlauthawng a ni tih ka hre mai. A ti leh ta. Nang pawn i duh ve tho a ni tih te chu i hriat reng kha. A nih a hnu kal ve mai la. Dawhkan siampui mawlh mawlh pahin Jake-a pawh chuan a lo ti a. Ni tla tan mek a. Tuipui cham dul maiin a. Serthlum rawng ang mai a ni a dawlh tur chu thlir nuam tak a ni. Chhuak duh nila ka tih lai min lo melh dan te kha in hmu ve lo em ni? Ban phar meuhin Emily chuan a rawn ti leh a. Jake-a nen chuan hahthlak tih hmel deuh hian kan in en ngawt a. Zankhuain enge a bulah ka sawi anga? A rawn tih chhun zawm leh a. Emily hmel chu hlauhthawnna in a khat tawh a ni. Aw, mi in hmangaih te tih ang tho in ti ve ang. Jake-a chuan a lo ti awlsam ut a. Ka insum zo lo chu ka lo nui chhuak hak hak bawk. Emily lah chuan Jake-a chu melh rum nasa mai. Ngawi hmak la nih chu, ti bul hmak chungin inchhung lama lut ta daih a. Ka ko zui nangin Jake-a nen chuan kan nui dun tlawr tlawr thung a. Jake, nangmah nen chiah kan chuang tawh ania, ti pah chuan bati chu a nalh thei ang ber turin ka hung a. Tirawh, movie i va en daih ang, Jake-a chuan a rawn ti a. Ni chiah mai, tiin ka lo chhang a. Kan awm dan chu naupang chhia ang reng khawp mai. Thil engkim a kal tluan vek ka beisei. Dar nga hnuah chuan kha movie boring zia kha. Inchhung kan luh pah chuan Jake-a chu phun nghal a. Ka car chahbi chu dahna ah dahin thutthlengah chuan ka thu thlawrh a. Ka high heel bun chu phelhin ka ke ka malis nghal a. Nangmah thlan alawm, a hmuhnawm vak i ring reng reng em ni? tiin ka lo chhang a. Ka ril a ṭam. Jake-a chuan ti leh nghut chungin a tho a. Choka lamah phei nghal daih a. Chutia sawi takah chuan keipawh chu ka pawm a ruak tawh khawp mai. Khawi khawi emaw kan tei kual a, kan pum lam erawh kan lo ngaihtuah teh chiam lo a ni. Kei pawh chu tho in choka lam ka pan ve nghal a. Ka lut tur chu ka va in tauh char a. Enga tinge Jack kawng laiah tak ban ang mai a din tlawn zuah a? Ti pah chuan ka chal chu ka nuai nauh nauh a. Min chhan lawk tak lo ah chuan a lam ka hawi chho a. A hma zawnah chuan eng emaw hmu nei a ni. A melhna lam chu ka hawi ve vat a, a hmuh ang ka va hmu ve chiah chu a bul atang bawkin ka thinlung chu kehsawm nawn leh ta. Lena leh Ashley te chu inhnaih mang khengin an lo ding dun a, an mit chuan an hmui ve ve chu an in en ran a. An infawp dawn chiah tihah Jake-a chuan ka hming lamin a rawn au nghek a, ka hnung lama rawn ding nghal a, a au ring lutuk a ka lungphu chawl dawn alawm mawle. Enge? Ti pahin ka lung zawn ka dawm a. I ril a ṭam em ni? A rawn tih chuan a ngaihna hre lo zetin, Engtin a? Ka lo ti haw a. Tirawh, eitur va siam ang. A tih takah chuan ka man thiam ta deuh. Awle, ka lo ti ve mai a. Eng emaw choka hian awm reng reng le? Ti pah chuan choka chuan a lut a. Lena leh Ashley han hmu chiah chu phu deuh zawk ang hian a han awm der vel a. Ehe, hetah hian in lo awm a ni maw? A han ti a. Aw. Ashley chu a rawn tawng ban chap a. Tum an lo awm lova, kan ril a ṭam sia, Lena nen kan lo ei tawp mai. Tih a chhunzawm pahin a piah chiah thu Lena chu en a. Lena chu hawi pawh rawn hawi chhuak duh lo. Enge awm tih kan en reng reng ange? Ti pahin choka chhungah chuan ka lut a. Chhuar awmna lam chu panin inthunun tumin thawk ka la hram hram a. Lena leh Ashley-i lo in en ngawih ngawih lai leh inkiss an lo tum mek lai kha ka mitthla atangin ka nawt reh thei lo. I hra em? Tiin Jake-a chuan ka dar a rawn vuan a. A lam chu hawiin ka nui sak a, ka lu ka bu a. Pawhdawh chu ka pawt hawng a, a chhunga pasta lo awm chu phawrhin Jake-a ka pe a. Pasta kan ei dawn a nih hi, ka ti zui nghal a. Ka flat bun chu ka phelh a, Bathlarah chuan chhuakin kailawn tlem awm chu ka zawh thla a. Ka ke in vaivut nem tak mai a zuk rah chiah chuan nuam ka ti veng veng a ni. Chulai tak chu hahdam thlak ka ti ni. Tuipui thim mup lam chu ka pan phei a. Tui phone in ka ke rawn chim chiah chuan ka ding a. Van lamah dakin arsi lo pe un mai chu ka hmuh chuan ka nui ver ver a. Tui phone lamah chuan ka kal phei zel a, tui phone inchhawk ri but but mai chuan ka beng a ti tlai tak zet a ni. Chu ri chu thli thaw ri vuk vuk leh perh pawng hram riin a rawn chawih mawi leh zual a. Ka mit ka chhing a, tuipui atanga thli fim rawn thaw chhun ka sama rawn chhem leng siau siau a. A mawi ngawt mai tiraw? Ka hnung lam atanga mipa aw ri kan hre thut mai chu ka zuang lo chauh a ni. Ka lungzawn ka dawm vat a, zan in tlai zet chu lungphu tha lo ka neih phah hial dawnin ka hria. Ka phu nasa thei e mai. Ka inher chuan ka hnunga ding pa chuan min lo en reng a. A mitmu pawl ram mai chu ka hmuh a mitmu pawl ram mai chu ka hmuh than tawh tak a ni. Len min ti hlau dawn alawm ka tih chuan ka tih tum tak ka ti nih chu ti pah chuan a rawn nui ver ver a, a mit a la sawn lo. Tui chu ka dai phei zel a, tunah erawh mahni chauh ka ni ta lo. Ka bulah chuan rawn kalin tui chu rawn dai ve a, tui phone chuan kan ke chu rawn nam leh sawk thin. A sam dum mawi tak mai chu tuipui atanga thlifim rawn thaw heuh heuh chuan hawi bik lam pawh awm loin a rawn chhem leng suau suau a. A hmui thei te hmin ang mai a sen chu lang vam hiam bawk. Ka en a ni tih hriat hmain ka hawi sawn leh nghal vat a. Inbe lo a rei tak kan ngaih dun hnuah Allison ka lawm e a rawn ti chhuak sup a. Eng thilah chuan maw ka lo ti a ngaihna ka hre hauh lo. Vawiinah thil min ruam han sak zawng zawngah khan tiin hnuai lam a hawi daih a, Lawmthu sawi ngai hleinem, ka thutiam angin thil ka ti mai chauh a ni tih a chhang pah chuan tuipui lam chu ka thlir a. Ellison, kan ngaih vang vang hnu chuan min rawn ko leh a, ka vei lam ka hawi a ka hmu tawh miah lo. Hnung lamah ka leh hawi thuai a. Ka hnung lam pen tlem te ah chuan a lo ding a, a ip te chu zen a, a chhungah chuan eng emaw a ka ni tih ka hre nghal. Thil eng emaw ka pe thei che ngem? Tim deuh dui chung hian a rawn ti a, Engtin maw? ka tih chuan min sawi nawn tir kher tawh suh ti pahin a rawn nui hak a. He thil hi pek che ka duh a ti pah chuan a ip te atang chuan eng emaw hi rawn phawrh chhuak a. Ka lamah chuan a kut rawn dah pheiin a kut zawng tangkarah chuan thi mawi zet hi ka zuk hmu a, en mai chuan simple hmel deuhin a lang a, tui malfar ang mai pian nei, a tlanga lunghlua chei kual a ni. Chumi chhungah chuan vur mal pian ang sapphire a inphum bawk a, a chen chu silver nge platinum a ni tih ka hre lo, mawi tak a ni. A ngaihna hre lo takin a mitah ka en reng ringawt a. A van mawi em em. Tipah chuan inthlahrung takin a thi rawn lek chhuah chu ka va khawih de de a. I duh zawng a ni em? A rawn ti a, a tawng danah chuan a nervous a ni tih ka hria. A nalh ka ti lutuk, ka ti a ka lawm bawk a niang ka nui lo thei lo. Ani pawh chu lo nui ve ver ver a, Ka lo awrh tir ang che chu. A rawn tih chuan bu nghat chungin ka sam chu ka lo siam tha a. Ani chuan ka thi thar chu min rawn awrh tirin a awm dan tur ang thlapin a siam rem a. Min melh dan chuan ka hmai a ti sen nghal tawn tawn mai. Enge an? tiin ka zawt a. A mawi lutuk. Ti pahin a thaw halh a. A lam ka va hawi zawk chuan thi ni loin ka hmel ngawr ngawr a en a ni tih ka va hmu thei. Awrh char char rawh aw. Thu tak deuh tak chuan a rawn ti a. Awle ka lo awrh char char ang tiin ka chhang a. Eli rawn kal rawh. Emily chuan min lo ko lawng lawng a. Ka lo kal ti pahin ka bag te ka la a. Sunscreen leh ka chhiar tur lehkhabu ka la tel bawk. Tuipui kam lamah chuan ka chhuk thla a, lu chung zawnah ni a sa vawl vawl mai. Ka sunglass ka vuah a, an awmna lam chu ka pan ve a. Anni ho pawh a thenin an awmna tur puan an phah a, a thenin nihliap an lo zar bawk a, an buai hlawm khawp mai. I lo kal ve dawn lo emaw ka ti hman hial alawm, ti pahin Drake-a chuan min lo en a, a t-shirt hak lai chu hlip nghal a. A dul phiar fat mai leh a tihrawl lian tha zet mai an han hmuh chuan chulai vela hmeichhe dang lo awm ve te chuan lo aw dual a. Kal dawn lo pawh ka tih loh kha, tiin ka lo chhang a. Ka thutna tur chair ah chuan thu in lehkhabu chhiar tur ka la chhuak nghal a. A lo kal e, tiin Ashley chu ka hnung lam hawiin a au a. Kei chu ka lehhawi ve vat a, ka hnung lamah chuan lane a rawn kal mek a lo ni. Kawr pan te a ha a, kekawr bul a ha bawk. Bikini nen chauh a lo ding Ashley chu rawn nui a, ni e, ani chauh chu ni a rawn nuih ni. Surfing ti tawng u, tia au teng tung chung chuan Jake-a chuan Drake-a chu tuipui lamah a pawt thla a. Lena pawh chuan kawr hlip ve nghalin ka lo meng pawng zawr mai. Ka lehkhabu ka thlauh ta daih emaw ka ti hial a ni. A dul chuan ka lu ti hai nghal vek thei. A kal thlak hma chuan mi rawn nuih sak a, ka lo awm dan kha min hmu ni hrim hrim. Oi leh ka zak lutuk chu ka hmai ka hup ta ringawt a. Ka hmai hupna ka lak thlak meuh chuan Lena pawh a lo huh hlap tawh a. A sam huh hnap mai chu chung lamah tuai chho a, a taksa nalh tak mai tuin an bual hnawng chap mai phei chu ka chil a lo put lo chauh a ni. Lo kal rawh Eli! Ti pah a Emily in min rawn pawh takah chuan ka ngaihtuahna kal kual vel atang chuan ka harh chhuak ve chauh a, a kekawr hak lai chu hlip sawk sawk a, bikini nen mipa ho awmna lamah chuan a phei ve a. Drake-a lam ka hawi vat a, ani lah chuan Emily chu ei zawh vek a tum ta emaw tih mai tur hian a lo thlir a, mipa dang ho pawh chuan ni vek tho. Tihian ka lo awm mai ang, ti pahin ka lehkhabu ken lai chu ka chawi kang zauh a. I mawl ami? Helai hian lehkhabu chhiar turin kan kal hleinem, mipa suang tawhna kan chawk khaw lo zawk dawn alawm, ti pahin a rawn indawm it awm vel a. Tui kan cheng mai mai dawn emaw ka tia, kha te chu surf a nih kha, tiin ka lo chhang a. Unaunu lo phei ve rawh. A taksa sunscreen inchawlh mawlh mawlh chungin Ashley pawh chuan min rawn ko a. Tha taka lo hnarin ka earphone ka vuah daih a. Chutia tui tak maia lehkhabu ka chhiar lai chuan ka hnung lam atang chuan mipa thla rawn lang hlawlh a. Amah hmuh chian tumin ka van va dak a. Mipa pian tha zet mai. Nisa a do avanga vun sen no chek mai hi ka hnungah chuan a lo ding reng a. A sam chu thli chuan a chhem che hlawk hlawk a. A mitmu chocolate rawng chuan mi rawn chhuk en run a. Mipa sexy hi sawi fiah dawn ta ila. Chupa chu example ah ka hmang duhin ka ring. Hello. Nangmah chin i awm tih ka rawn hmu che a. Ti pahin a rawn nui sak a. Mahni awm ka duh vang pawh ni mahna tiin ka lo chhang a. Zawi tein a nui ri sek a. Ka lam rawn hawi leh in. Pakhat lek lo tel ve chu pawi em lawng chu maw? A rawn ti leh a. Ka hre lo le, kan en chin aniang chu. Tiin ka nuih let a. Ka lama kut a rawn phar a. Ka lep ka ni e, ti pahin min rawn chibai a. Kan la inhmuh leh ngei ka beisei, ti pahin a tawlh hnung a. Ni e, tiin ka lo chhang a. Saw lai mi saw, mipa van nei tak a ni, tiin a zung bun bunna lam chuan a rawn kawk a. Nupui nei tawh nih ka lo ring nghal mai a, kei pawh chuan a kawhna lam chu ka hawi vat a. Ni chiah mai, ani chu van nei a kei ka van duai ta thung a ni. Ka high heel bun leh mipa ho pen ri chu inchhung chhuatah chuan a ri khauh khauh a. Ka len in leh Brown tena meeting an neih chu kan zo fel chiah a ni. Hotel sak dun tur chungchangah hming an sign zo chiah a. Pakhatah ka pain a hming a sign a, pakhatah ka pasalin reilo te chhung atan ka thil kan han pack fel ange ti pahin Lena chu inchung lamah a chho a. Kei pawh tihfel ka ngai. Ka lo ti vat a, ka pindan lam ka pan ve nghal a. Ka inbual fai hnuah thuamhnaw chu ka zual deuhin ka inthlak a. Nileng thaka formal dress hak hi chu a mi phuar a na ve riau zel. Ni a sat deuh hlek avangin kekawr bul leh tawn zau tlawng ka ha a. Tunah pawh hetiang a nih chuan May thla lum tur zia chu ngaihtuah pawh ka ngaihtuah peih lo. Nge ni? Bikini nen tlawng kan awm leh zawk dawn nge ni? Darkar chan ve ral chuan ka thil engkim ka ti fel ta diam a. Ka chau bawk nen thawk ka la halh halh a. Kawngka rawn kik karh karh ri ka hriat chuan rawn lut turin ka ti a. Kawngka ah chuan ka pa rawn lut a. Kawr pawl simple tak leh kekawr bul a ha a. Kei chuan ka lo nuih ver ver a. Hawi kual ruaiin ka pindan awm dan vel chu en fel a ni. Ka inpek fel tawh e. Ka lo ti vat a. Mahnia heta ka rawn kal atang khan hetiang a biak theihna hun che hi neih theih ka duh daih tawh a ni. Tipah chuan mi rawn din hnaih sauh a. Anih chu mawle, ka lo ti liam mai nangin ka thinphu erawh hriat tham khawpin a phu nghal dawp dawp a. Ka hmel chu hlauhthawn nain a khat a ni. Ka dawt sawi kha hre chhuak ngei a nih ka ring. A laka dawt sawi hi chu engmah lo mai a ni. Eli, i tan hian enge ka nih? A rawn ti a. Engtin maw? A ngaihna hre lo takin ka lo ti hu a. I tan enge ka nih? Dam diaiin a rawn ti nawn leh a. A tawngkam chhuak engah pawh hian sumdawng mi nihna hi a hai theih loh. Ka pai ni tiin ka lo chhang a. Ani chuan engtin nge ka lakah hian dawt i sawi thei rin a? A rawn ti leh a. Chhan tumin ka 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 ang zuau a. Mahse eng thu mah chhuak thei lo. Inthiam lo takin hnuai lam ka hawi a. Ka pa chuan ka khabe ah dawmin a lamah min kuai chho a. Kan mitah tak kan in en ran a. A hmaah hi chuan arte pawh ka tluk lo. Ka pa chuan leinat hmel takin min en a. A lamah min pawt pheiin hmangaihna zawng zawng nen min kuah a. A bulah hi chuan ka him a ni. Ka tan phaw ni tling em em a. Min han kuah chiah chu ka la puitlin loh zia ka hre chhuak nghal uar uar mai. Hmeichhe naupang, huana pheng phelep man tuma tlan kual zawr zawr thin. Ramhuai leh nawng sawhnawh la hlau em em ang mai kha ka ni. Ka pa chuan ka darah vuanin ka mitah tak min en a. Engtin nge hetiang tak hian ka lo tihsual theih le, Princess? A rawn ti sup a. Engmah tihsual i nei hleinem ka pa. Ka mamawh piang engkim min pe a. Fanu te tana pa tha ber alawm i nih. Tipain a biang tawn tawnah ka vawn sak a. Ka kuta ka pawm lai che khan nangmah tina theitu tur engmai chungah ka thlen tir lovang tiin ka intiam a. I mitmeng mawi tak mai hi. Hreawm tihna leh khawharna ina a luah khat hi ka phal ngai lovang. Mahse tunah chuan ka hlawhchham ta nih hi. A rawn ti a. Chutah tak chuan hun harsa ka tawp piang a, ka tana ban rinawm tak ka pa chak tak mai kha ka hmu thar leh ni. A khabe hmul var chap mai chu ka khawih a, a hmahni lawk khan a met fai kha ni sia. Engatinge tuna taka a khabe hmul a rawn var a, a mit ko a thim ruih na chhan chu ka hre lo a ni. Eng ang fanu nge maw ka nih a, chungte chu engatinge a hma deuh lo hre lo kha ka nih. Ka natna tawk te hi chu eng eng emaw ka tawng ve fo a. Mahse tun tih loh hi chu ka pa mitmeng a, na tuar hmel hi ka la hmu ngai lo. Ka pa eng mai thiam lo a awm lo, khawngaihin nangmah inthiam lo tawh suh. Zawi tein ka ti a. A mittui chu ka hruk sak a. Tun hi tap ka vawi khat hmuhna a ni. A mit a chhing a, thaw ka la vang vang a. Ka khum lamah ka kai phei a, thut tirin kei erawh a hma zawnah ka thu tung a. Ka pa khawngaihin hetiang hi chuan awm suh. Ka tih chuan a mit a rawn meng a. A nih leh enge thil awm dan min hrilh teh? A rawn tih chuan. Pa min ring em? Ka ti a bu nghat a. Min ring turin ka duh che ni pa. Ka thil tih hi ka hria ni. Ka ti a ka hlauh ber chu ka thil tih lai hi min dang ang a. Inah min hruai haw hmak ang tih ka hlau a ni. Anih si chuan engtikah mah Len and Ashley chang tawh ngai dawn lo va. Mi pakhat hring nun tih chhiat chu mi pathum hring nun tih chhiat ai chuan a tha zawk tho tho. Mahse thil awm dan hi hetiang hi nih si chuan i nat phah dawn a, chu chu ka rem ti hleinem. A rawn ti leh a. Min ring rawh ka pa, he thil hian ka hlimna la thlen zawk dawn a ni. Ka ti a ka hmangaih ber Lena'n a hmangaih ber a pawm hunah. A hlim hmel chu an thla tangin ka lo thlir veng a, chu chuan min ti hlim em em ang. Ka pa chuan eng emaw sawi leh tum a, mahse ka lo dang vat a. Min ring rawh ka tih che kha, ka ti nawn leh a. A mitmenga hlauhthawnna awm chu kiang a, ka mitmenga erawh tumruhna a zual sauh thung. A tawp a tawpah ka pa chu lu bu nghauhin a nui ve ta. Hre reng rawh aw ka pa, ka hmangaih che tih hi. Ka tih chuan ka chalah min fawp a. Nick! Uila chuan a rawn ti a. Kan hun hman dun chu min rawn ṭhiah sak ta a ni. He pa tak hi chu aw, a hun lo thei a nia, ti pahin ka pa chu tho a. Ka samah tuai zauh pahin pindan aṭang chuan min chhuahsan a. Chhuatah ka ṭhu a. Tun thlanga chunga thil thleng kan inneih ni ṭanga Ashley leh Lena te inkiss ṭep chhunga thil thleng zawng zawng chu ka ngaihtuah let a. Natna lam ni loin eng lam zelin ka thlir lui hram hram a. Tunah chuan an pahnih pawn inpawh tawh khawp mai. Ka hun neih lai ngeiin ka tih tur hi ka hlen tur a ni. Rei lo teah kan inneihna chu tawp ang a. Chu veleh an pahnihin an innei ang. Ellison, ti pahin tu emaw hian ka darah min rawn vuan a. Ka han hawi chho chu Lena'n min lo en reng a. A mitmengah chuan min ngaihtuah tih ka hria. Aw, tiin ka lo chhang a. Ka koh nasat teh reng che nen enge chhuat a thui ni lo tih a? A rawn tih chuan ka hawi kual a. Ka pa chhuat tang khan chhuatah ka lo thu char char a nih hi. Thawh tumin ka insiam rem a. Lena chuan min lo kai tho a. Kan vaiin nangmah chauh kan nghak tawh che nia i kal vat teh ang. A rawn tih chuan ka bag ka ak a, kan chhuak nghal a. Kan vai chuan pawn lam kan pan a. Ka chhuah ve hma chuan thil eng emaw ri rek hi ka hria. Ka hawi kual a engmah hmuh tur phei chu awm lo. Ka ngaihtuahna mai mai a nih dawn hi ka ti rilru a. Ka kal leh chiah tur chu ka phone a rawn ri a. Ka phone ka phawrh chuan mi rawn phone tu chu ka number hriat ngai lo a ni. Hello? Ka tih chuan engmah chhanna ka dawng lo. Hello? Ka ti leh vat a. Thawri tih lo chu hriat tur dang a awm lo. Mang tha le. A rawn ti a chu hmeichhe aw chu ka hriat than tak ni tlatin ka hria. Mahse ka hriat chhuah hmain lehlam kawngkhar atang chuan Lena'n mi rawn ko a. A awmna lam ka hawi chuan ani erawh chak mang khengin ka lam panin a rawn tlan phei a. Engmah ka sawi hman hmain mi rawn pawt leng lawp a. Ka dinna ah tak darthlalang hlawm tla keh ri chuai chu ka bengah chuan a khawk rum rum mai. Ka mit chu ka chhing a, Lena chuan nghet takin min lo vuan a. Muangchanga ka mit ka meng leh hnu chuan Lena chuan min pawt tho a. Hliam ka nei em tiin ka taksa pum chu en chhuak vek a. I tha tiraw? a rawn tih chuan Aw ti chauhin ka lo chhang a, ka aw chu khur der der a. Lena chuan a hnung lama darthlalang tla keh nuai chu thlir a. Min tlak se zawng ka thi chiang teng chu. Midang ho pawh chu mang ang takin a rawn tlan lut ve nghal a. Emily chuan min rawn bawih sawm vat a. Ka that thu ka lo hrilh chuan Lena min vawnna kut chu ka en a, thisen a lo kai nuai mai. Lena chu ka va en vat a, a kutah darthlalang in a lo at a lo ni. Khawmaw? Ka va ti a, ani erawh engah mah ngai lo ang maiin a lo nui ver ver a. A kak zau ang renga thi duh phian lehnghal. A kawr var hakah te chuan a kai luai a, a hnung lamah pawh darthlalang chuan a lo at tho niin. Lo va kal rawh u kan lo kal vat ang ti pahin Lena chu pawh tho ka rual a, ka pindanah ka luhpui nghal a, ka khumah thut tirin ka tha erawh la khur dar dar thung. Medical kit ka neih ang ang chu ka la chhuak a, I kawr hlip rawh ka tih chuan a nui sak ringawt a, mahse a kawr hlip tur pawhin a ban a ti na a, a ban tih kan chu harsa viau ngei ang. A kawr kil a phelh mual mual lai chuan keiman ka va tih sak a, khumah bawh tirin darthlalang them la tang chu teaser in ka phawrh chhuak a, chumi zuah alcohol in ka hruk sak a, a na ti chu then deuh sawk leh nghal. Min rawn chhan avangin ka lawm e ka tih chuan chutiang sawi ngai lo ka tih tur reng alawm a rawn ti a, ka lo bu nghat thung. A hliam chu tha takin ka tum sak a, ka dah fel vek hnuah kut chu ka silfai sak a, pindan atang chuan kan chhuak ta a. Khawnvar khaina chandelier darthlalang kha rawn tla palh reng nge ni ang? Pawna kan va chhuah chuan ka pa chuan kan bungraw kengtu tur Pu Gupta chu lo an khum mawlh mawlh a, kum sawmnga ral kai tawh. Samthuak var vo leh khabe hmul nei a ni a, ka pa chu kutah ka va vuan a, ka va khap dai a. Engatinge ka pa tia ka zawh chuan ka lam a rawn hawi a, ka chhip atanga ke ler thleng chuan hliam ka nei nge nei lo tiin min lo en chhuak vek a. Himpiala min hmuh chu thaw huaiin ka hria. Nimin lawk pawh khan Gupta hi ka hrilh mawlh mawlh alawm. Chandelier khaina hrui saw a nghet lova, mi tlak hmain siam tha vat rawh ka ti a, tunah tih hi kan ni ta nih hi. Ka pa chuan a lo ti a. Pu Gupta chu inthiam lo hmel takin a kun ngalh a. Ka pa ka tha lawm, engtin mah ka awm hleinem, len a pawh tha e. Tipahin Pu Gupta chu kalsawn vat turin ka mit mai a. I kal vat teh ang, tiin ka pa chu motor awmna lam ka panpui a. Chutih lai chuan hnung lam atangin Charlotte-in min rawn au a. Charlotte hi kan awmpui a ni. Inchhung tihfai chu hna ber a ni. Ka va pan hnai chuan a kut leh kut vuanin hmun tin a melh kual zek zek a. Nipui kawr hau lam tak a ha a, a kawngah a pawn a hreng a, a sam chu hnung lamah fel takin a tawn bawk. Kum 25 bawr vel a nih ka ring. Charlotte, ka han tih chuan harh chhuak zawk hmel hi pu a. Mam, a rawn tih lai mek chuan a thusawi lai chu ka lo tih tawp sak a. Ellison tiin min ko thei ang, ti pahin ka nuih sak a. Ellison, ka sawi tur hian awmzia neih leh nei loh phei chu ka hre lo a, i hriat sa vek chu nih ka ring zawk mah a, a rawn ti a, tawng chu kat deuh nak nak a. Han sawi ta che, ka tih chuan mit a chhing a, thawk a la vang vang a. Zawi te in ti hian a rawn sawi a. Nizan khan Emily leh mi pakhat an inbe dun lai ka hre ruh a. Chandelier tih tlak chungchang vel khan sawi a ni. A rawn tih chuan a thusawi chuan min deng na kher mai. Chu chu thil thleng thei a ni dawn em ni? Ni lo. Ani chuan chutiang thil chu ti hauh lo vang. Ka lu ka thing a. Charlotte-i chu ka en a. Charlotte, min hrilh avangin ka lawm khawp mai. Mahse chutiang thil chu Emily-in a ti thei lo vang. Thil dang zawk an sawi tumna pawh a ni mai thei a ni. Ka pa pawhin a khaina nghet tawk loh thu sawi a, amahin a rawn tla ni mai. Tipah chuan a darah ka beng thak thak a, motor awmna lamah chuan kan let ve leh nghal a. Emily chuan a ti hauh lo vang, ani te chu ka best friend alawm. Aw lehkha ti zawng kha The Bride Chapter 5 kan ngaihthlak ho theih chu ni leh ta. Milo ngaihthlak sak tu te in zavai chungah kan lawm a. Kan channel la subscribe lo kan awm anih chuan khawngaihin milo subscribe anga. A theih hram phei chuan kan subscriber te kan story link te milo share sak ve thin turin kan han ngen duh cheu a ni. Chuan lehpekah chapter 6 na milo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.